Le, he video ah chuanin Thahniangi Samson-a a rawn sak hi kan ngaithla dawn a ni, kan riak ho ang. Aw, hei thil pakhat ka sawi duh chu Samson-a hianin aw parte tia a rawn tih tawh phei hi chuan maw ah mipa pawh hi aw parte nih kha kan chak rup rup thin a ni a chang chuan chuti khawp chuanin he hla hi chu Samson-a hianin a sa thiam a ni. A sa thiam a ni, a feel vawng vawng theih. Aw, tichuanin kan react na tur channel hi Lalrinawma Zofa tih a ni a, ka subscribe tawh a, ka like tawh a, chuvang chuanin hemi video link hi ka video description ah nangmahni pawna a zawn a awlsam zawk nan ka rawn dah dawn a ni a link hi aw. Chuan ka video description atangin a link ah in lut ang a, a channel hi in va subscribe ang a, in va like bawk ang a, ka react en en zawh hianin A channel atang hianin in va en ve leh ngei ngei dawn nia tih kha ka rawn sawi hmasa a ni. Aw, ka riakna channel te reng reng in va subscribe hian ka tan pawh riak a inthlahrun awm lo a ni tih kha kan rawn sawi hmasa duh a ni e. Awle, tunah kan riak than ang. A aw parte feel leh vawng vawng mai ang aw. In inring em? Le. Aw. Ka lai kha kan ti tha leh ang a tir te atang khan maw pawimawh pawimawh. Kum 2019 min hriat chhuah tir daih mai. A bak kha chu ka sawi lo ang, ka kha chu maw a personal chho dawn tlat mahse feel vawng vawng mai a ni. He lai chu a hla thu hian in engemaw ni te te kha min hriat chhuah tir thin a maw a nuam a nuam veng veng thin khap mai. Oho oho oho. Helai hemi scene hian en teh u. Aw Samson a zai chuan hei phone zawng zawng all eyes on him hetiang hi a iconic ka ti a maw. Hetiang thil hi Mizoram ah hian maw umm kan hmu zen zen lo ania kan kan hmu ngun lo ania. Chuvang chuanin hetiang thil kan experience a, kumin icon te boruak kan experience a, kan lo witness thei ringawt te hi nakinah chuanin kan la insawi thei dawn lutuk. Chuvang chuanin ih tuna a moment te hi aw appreciate rawh u, ngai a nei miah suh u, la granted miah suh u tih kha ka rawn sawi dawn e. A va han nalh em. He hla phuahtu hi chu a thiam vang ngawt mai a hun lai phei kha chuan a zei viau ang aw hetiang tak maia inngaihzawnna hla nalh tak mai aw ngaihthlak ngaihthlak tawh tih a awm thei lo Samson-a a sak phei hi chuan maw kan han ngaithla zawk a bul tangin kan han ngaithla leh a a feeling ngai chiah kha mi han feel tir leh maw hei lung zawnah hian feel vawng vawng theih. In hrethiam ve emaw? Aw, a hrethiam lo kha in lo awm phei chuanin a va han feel awm ve aw, min lo ti ringawt ang a, amaherawh chu a hrethiam tam takin awm dawn tih ka hre he thil hi chu maw. In feel ve tho ang ka feel ang hi. Mipui an va tam ve, khat phei vek a ni zawn. A va han na lem. A lawm hle mai. Cameraman te pawn buai thin khawp mai tara. Stage atangin rawn zuang thla a, fan pit ah zuang lut a. Cameraman te pawh rawn zuang thla ve nghal. An zuan thlak lai tak kha chu nakinah han en let ang emaw. Official deuhin documentary an rawn tih chhuak ka ring hei chu cameraman te kha maw an pawn dawn em mai. Khalai tak kha chu a angle kha an lak fuh ve viau ngai ang. A nalh hle mai. Chuan hemi video mi rawn chhawp chhuah saktu Lalrinawma a YouTube channel hi umm ka sawi tawh khanin ka video description ah khuanin a video link hi ka dah dawn a. In va subscribe anga in va like ngei ngei anga enge pawh ka subscribe a ka like vek zel aw. Keimah an hma ka hruai hi. Chuan chuanin va ti ve ngei ngei rawh u. Khi hi ta pawn an rawn sawi chiah ni Samson-a hi chu aw a zai hi a feel vawng vawng thei a aw nalh si. Hei pawn rawn sawi ve ni ni tira ka sawi dang kha maw mipa pawn party nih kan chak rum rum mai lo le zai thiam ang ang mai. A dik chiah helai chu maw a tir te kha kan ngaithla leh lawk aw min lo hrethiam ula kei chu ka kham lo thin a ni. Umm. Chuvang chuan kan ngaithla leh ang a tir te hi maw a nalh em a ni. A va han nalh a hla thu nei. Min vei ve hian kei zawng ka ring si lo. Ka lungkham aw tha hniang in krisa ka bel ngam lo. Thil pakhat ka ti dawn. A zai pah hianin ka mei mi chhing anga Keimahna aw, keimah nuna nuam ka tih deuh lai lai ka mitthla dawn keimah chuan maw i duh chuan lo ti ve ro. A thianga len dun hi ka nghak le chun tua rem chang thei la ka duh sa a kim ngei ang mangaina. A va han nalh e. A hawrah. Ti tawh lo e. Duh tawk phawt mai ang hetah hian aw. Samson a nge nge zai thiam e tiraw. Le. Be different, be unique, be exclusive, stay away from drugs, alcohol and tobacco. Zu leh hmuam, zu leh drugs tel loin hring nun hi hlim takin a hman thei a, khawvel pawh duh tawkin a chen thei. Christmas a lo thleng dawn, khawvel kan chen ang, kan enjoy ang, a phawvuak ah te pawh kan buai ve lutuk ang, amaherawhchu kan chungah Lalpan ro a rel dawn tih kha hre reng ila maw? Mipat hmeichhiatna lakah te khan inthiar fihlim ula, aw. Nakina kan inchhir lehna tur thil te kha i ti miah lo ang u. Thlemna kan tawh theihna tur hmunah te khan in va kal du du lo ila, awm lo ila, thlemna a min hruai lut theitu tur thian te kawm lo ila, kan thian kawm te hi an pawimawh khawp mai. Kan thian kawm te a zir hianin kan nih tur kan nih phahin kan nih loh phah thei a ni. Chuvang chuanin thian te pawh hi kan thlan uluk hi a ngai khawp mai tih hi kan rawn sawi nawn leh duh a ni. Thian sual i kawm chuan aw mahnia principle nghet tak i nei lo a nih phei chuanin i future kha a bright lutuk thei lo a ni. Mahse Lal Isua pawh kha nga ti daih ila he khawvela rawn kal khan aw i hei Bible in a misual a tih te khatiang te zingah pawh khanin a tal nasa a ni amaherawh chu amah kha a sual phah lo reng reng aw khatiang kha i ni ve tlat tum tur Lal Isua hnung zui tur aw Lal Isua kha va an tum kha a tha Lal Isua hnung zui tur tihna a nih chu ka sawi chu inhrethiam tho ang ka tawngkam thiamna in a daih lo leh chho tan dawn tlat Aw, kan mualpho tak tak hmain video kan ti tawp ang. What? Ashh.